Tawite in kan sawi hmasa lawk teh ang. Comment leh like lamah khan in tang deuh deuh teng u. Comment ngaihnawm tak tak han tam te hi a ziaktu leh a chhiartu min ti chaktu a ni tih te kha min hriatsak dawn nia. Comment leh like a tam hian la view ngai lo pawhin an view chak phah zel thin a. Tin, love story a mipa comment a tam hian a lawmawm leh zual bik em em a ni. In pasal te account leh in thianpa te account atang te khan rawn comment pawp pawp teh u. Chutiang bawkin pasal tha thawnthu leh thlahrang thawnthu kan chhiar a hmeichhe han comment te hi lawmawm bik leh zual em em bawk a ni. Kan vaiin in tang tlang teng aw. Hei in mipuihna zarah 100k subscriber ka kai ve tep mai. Give away chiang takin kan ti dawn a ni tih kha hria ila. A hma khan lawmman tur kan thil chah lamah harsatna awm deuh avangin kan ti thei lova, tun tum chu kan ti ngei dawn. Ngaihthlak nuam vek ule. A che zui vat bawk. Ka hnar ka hup vat a, a thi nasa lo aniang ka hre lo em mai. Broken, Ziaktu, Angel Pops, Bungthumna, A awm danah zawn a nei tih hriain kan piah deuh a drawer chu ka kawk a, ka kut ka la thla ngam tawh lo. Mu rawh tih nghut pahin a hawng a. Lapua lian ve tawk tak a lak chhuah hnuah a choka a lut tlang leh a, a hlauhthawn hmelin a chi ai nasa a, keipawh thu zawmin sofa ah ka mu hlan. A thi zui lo tih hre mai la, ka kut ka la sawn ngam chuang lo. Ka thisen a chhuah vang nge ka chau leh zualin ka hria. Ka mit pawh phe ruai tawh, mit ka chhing ta ringawt. Choka atanga rawn let thawm hre mah ila ka meng duh chuang lo, thawm a lo hnai zel a. Ka mutna zawna tawp hnu deuh lawkah an dim tein ka kut min lak sawn sak a, lapa huh ni awm takin ka hnar bul vel a rawn hru zui thuak thuak a. Hetianga ngaihsak ka nih ngai loh vang hian ka mittui a hnai leh pek. Huaisen viau emaw ka intih laiin ka rilru a no viau tho mai. Ka vun a duk awm leh zeuh thin tih loh chu insawiselna ka nei lova, ka hnar thi pawh engah mah ka ngai lo. A awm dan hian min ti hlau daih zawk. Rei pawh kan la inhre lo va, ka hnar thi vang ringawtin a phili chuk a. Sangsang, tia min ko ri chu ka hre ruai ruai a. Ka hnar thi hma khan ka chau viau tho na a, a thi hnu hian ka chau leh zual. Thi tlem a chhuak a, ka ngaihmawh lutuk a nih ka ring. Ka meng diar diar a, ka hmuh chian theih veleh a mitmeng fiah tak ka hmu hmasa ber. A mang an hmel tak zet bawk. A thi tawh lo em? Ka tih chuan a bu nghut a. In entir la that ka ring, i nu hrilh rawh. A ti zui zat bawk. Ka hmuh tirh khan ngeng leh sual thiam ve tak a nih ka ring. A sual loh zia tunah ka hria. Min ngaihsakna pawh hi der mai mai a nih ka ring ta lo. Vawikhat hnar thi avanga in entir chu ho em ai. Min lo nui ang. Ka nu phei chuan nep min ti viau ang ti chungin ka nui lui a, a nui za ve hauh lo thung. Min en tlang vek tum ni awm taka chikin min en a, ka zam em vangin thawk pawh ka thaw tha ngam lo. Ka ban a pawt sawk a, engtik lai a awm nge pawh ka hriat loh duk lian pui lo awm chu min hmuh tir pahin, Hei hi hmuh tir bawk ang a ti leh bawk a. Ka insum leh thei tawh lo chuan, Ngatinge min ngaihsak em em? ka ti sep a. Chhanna erawh ka hmu lo. Thut tuma ka inbeng kan ur ur laiin min lo nam mu leh a, ka inrin hmain ka phun chhuak sep nghe nghe. A thi leh palh ang, min en mang lo a tih pahin ka kut a vuan a, a hum zui vang vang. Damon's POV Ka hmuh tir atang khan a dang ka ti tawh. A vun a noin a ngo a. Tam tak phei chuan an hre lovang. A nu leh ka pa thlalak intar ka hmuh khan rilru mumal ka pu thei lawk lo va. Min en renga ka hriat vangin a dinna lam ka hawi chauh va, a hnar atanga thi chhuak ka hmu a. Hmingthansangi a nih vanga ngaihsak ka ni lo. Unau zinga sual bik, nu leh pa thuawih duh miah lo. Min hauh changa rawn luih duh tlat chi ni mah ila puih ngai ka hmuh chuan ka pui thin. Min duh der ve tute ka chhanna avangin thinlung vawt tak angin min ngai mai thin. A vawh loh zia hria erawh an tlem. Anni kha tihnat ka duh lo mai a ni. Ka buaipui lai khan a ban duk ka hmu a, hmun hnih laiah a ni leh nghal. A ban ka hmuh khan ka ngaih a tha thei tawh lo. Hman tangkai tumin ka hel a. Ka buaipui leh ta vak a nih ber hi. Lawmthu sawina ah ka ngai tawh mai ang. Party na a ban hmer sak tu an awm a ni maithei tiin ka ngaihtuah leh a. In entir a duh loh chuan tih luih ka tum hran lo. A taksa nia a thu thu ni rawh se. Ngati nge min ngaihsak em em a tih lai khan ka hman tangkai duh vang che tiin ka chhang thei. Hman tangkai mai mai atana a inphal ka rin loh vang leh min huang a. Ka hmang tangkai thei lo zawk ang tia ka inngaihtuah leh avanga ngawih chuh ka ni. Cindy ka zin a fa ka hmuh laia ka bula awm tir reng ka duh. A tho tur ka nam mu leh a, a hnar a thi leh mai ang tih ka hlau. A kut ka vawn sak a, hmeichhe chak lo tak infiam nana ka hmang mai hi ka la inchhir ngei ka ring. Cindy neih let leh duhna in min tur ut ut tho si. Re ni hauh lovang, ka chhuah zalen vat thei ang. Muhil rawh, ka lo veng ang che. Mahse, ka nute a ti hman chauh a, ka lo sawi fel ang. Ka tih sup hnuah a thlamuan nana nuih pahin dim tein a mit ka hup a. Dam lo thei a ni lo, hmeichhe hmel tha tak a ni a, tuna nun dan hi kalsan turin ka duh. Ka ngaihsak vang ni loin ka nauin a tih ve mai ka hlauh vang zawk a ni. A muhil lai ka thlir vang vang a. A mita lungngaihna leh khawharna lang thin kha a chhing bo vek a, veng tura ka inpek vangin a thlamuan hmel bawk. Insum thei lovin a chalah ka fawp zeuh a, kalsan pahin Jason ka call zui nghal zat. Uat round tur ka zui dawn a, engmah ka tihsak dawn lo che. Nangmah lema ka chan pawn ka nu chuan min hrechhuak zel tih i hriat kha. Engmah ka sawi hma hauhin a rawn ti nghal zung zung. Jason, hnar thi leh kut a duk awm vel hian enge inzawmna a neih? tia ka zawh chuan, Rawn haw rang rawh. Ni lo, hospital ah rawn kal la, engkim test nghal vek ang, a rawn ti hluai a, a thutna atanga din pah hluai ka ring. Ennawm a siam mai mai ang. Keimah ka ni lo, ka tih chuan, Tunge? Cindy ami? Abigail-i nge ka nu? Abby a damlo leh tawh mi? A rawn tih leh chuan ka nui chhuak hawk a. Hmingthansangi a reh zui vang vang a, harsa ti hmel taka thaw ri hrawk chiah ka hre thei. Jason, ka ti leh a, ka nu a chhun khawp mai. Bialnu thar i nei em ni? Tu pawh ni se taksa pangai lo deuh hleka awm chuan hospital a kal zel a tha, a ti hmuk a. Hmeichhe dang hming ka sawi chu lungawi vak lo va ni. Cindy leh Damon te awm dun reng tura duh bertu a ni miau va. Doctor i nih chuan i chhungte leh i thiante ang bawk khan midang pawh ngaihsak rawh, ka ti a. Min zilh tihna em ni? a rawn tih chuan, A ni mai ang chu, ka tih hnuah ka hmet tawp a. Ka pa ka zawt mai ang. Hmingthansangi hnena ka let leh lai chuan a lo thu at tawh a, a muhil rei lo hle mai. Hospital ah kal rawh, hmeltha leh dam loh pawh a inrem lo, ka tih hnuah a nui sak a, a biang sum a lang kalh bawk. Hmeltha min ti viau ah ka ngai tawh mai ang, mahse ka tha tak tak. Tun kha ka hnar thi vawi khatna a nih kha, a thi nawn tawh lovang. Awlsam zeta tih chuan ka bu zeuh a. Ka ngaizawng pawh a ni lova, nawr luih theihna ka nei lo. A hriat miah lovin ka ngaihzawng lema chantir ka tum a ni zawk. Kal tawh ang, ka nuin min hmuh ka duh lo. Mipa nen min hmuh phei chuan a thusawi tur i ngaithla ngam lovang, tih zat zat pahin a lehkhabu dahna bag bawk a ban leh a, a ban duk lai chiah ka lo en. I tha tak tak maw? Tehreng mai, ka pi haw hun tawh a, an inah chuan naktukah ka kal mai ang, a ti leh a. Thawmhnaw awmna bag ni awm tak kawh pahin thawmhnaw tlem ka la tel a, a theih chuan hotel a awm rih chu ka duh tak tak, a ti nuah nuah a, a inthlahrung ve a ni. Pawisa ka pe ang cheu, a ti leh a. A ngai lo, ka lo ti hmuk a, a hriat miah lo e min puihna hi min rulh letna a ni mai. A bag pahnih ka khai sak a, a tam lem lo bawk a, a pahnih pawn a rit tham vak lo. Kawngkhar a kalh leh laiin bike bulah ka lo nghak a, a rawn chhuah hnuah gate a kalh leh thlap. Doctor Irene tih inziak bawk chuan ka mit a la leh pek a, ka pa in sawi fiah thei ang. A thlalak hlut ngawih ngawih tu chu a hre khawp ang. Kan naupan laia ka nu nena an awm hran chhan kha emaw ni dawn le tih thlengin ka ngaihtuah hman a. A ni hlauh a nih chuan ka nu ti hrehawmtu fanu fiam kual hi pawi ka ti lo anga, thiam ka inchantir thei zawk ang. Hotel ah ka hruai let leh a, kan thlen rualin khumah a bawk nghal thlawp. A awm dan te reuh hi mak riau. I duh chuan i kal thei tawh ang, min pui thin a, a tih lai chuan i lawm ka lo tih khalh a. Nui hak chungin a mu zang thal a, a kawr a inhlim deuh a, Cindy aina nalh mah emaw tih mai tur a ni. A thik viau pawh hi a awm lo lem lo. Ka en reng tih hria in a kawr a siam tha a, kawngkhar a ri zui zat. Tho vat chungin mang an hmel takin min en a, a hmel a phelh phang mai. Ate a niang tiin hlauthawng lo turin ka hrilh a, Ate leh Abby bak an rawn kal vak lo. Zim te a hawngin ka dak hmasa a, Abigail-i ka hmuh chuan ka lawm lo khawp mai. Phone kengin a vei tawn sek a, Jason nen an inbia tih ka hria. Engei rawn tih? Ka ti khur khur a, rawn lut lova haw vat turin ka duh. Bazar a kan awm laiin Jason nen kan inbi a, ka dam lo leh tawh ah a ngai a, a ti a. Haw rawh. Tu hming than sang nge Jason a hnenah i sawi? Kawngkhar hi hawng zau rawh, ka lut duh, tih pahin kawngkhar pawh hawn a tum a, a ban ka lo vai per. Haw tura ka hrilh che kha. Ate ka ko dawn. Phone a hmet zui mawlh mawlh a, a call tak tak hmain a ban rek ah ka hmer a, room atanga chhuakin kawngkhar ka khar zui zat bawk. Sangsangi a ni em? Party na i inhmu tih ka hria. I um zui a mi? Chuan engtin nge awm? A ti zui zat zat a, ka ning khawp leh nghal. Hre tura ka duh che anih chuan ka sawi mai ang, ka mi hmuh leh zel buaipui suh u, ka ti a. Fel viau mah se a luhlul zia ka hria. Ka luh tir hma chuan a haw dawn lo, min en danah hian ka hre thei. Ka thian anih kha, ka thian chu enge an ka hre thei lo em ni? Hnar thi satliah, thil dang a ni lo, ka ti a. Inher a luh leh mai ka tum chu ka kawrah a vuan bet a, aw khur dar darin, Tina suh, i awmpui kha ka thiannu Sangsangi nih chuan tina miah suh, a na tam tawk tawh, a ti tham ṭiak a, a hriat chian hmel reuh hle. Cindy la duh, ka hre vek, Cindy la duh reng chuan ka thiannu kha eng atan ngei tih? A ti vin thak a, ka ruia pui ka sawi pawn min vin ngai miah lo. A na tawh sa nih chuan nat belh tur a awm tawh lovang, ka lo ti a. Ka ti tak tak, hrehawm a tur nasa, a hmel that vang ngawt a copy nih chuan bansan leh nghal ang che. Nang te hi ka ti hman chauh a, Ate a rawn lang hlawl. Jason ka be kher kher kha ka inchhir ta khawp mai, tul lo deuhah ka buai phah ngei dawn a nih hi. Ate chuan kan darah min kuah ve ve a, nui sawng chungin min entawn zak zak. Hotel hi ennawm chhuahna tur a ni hleinem, a ti a. Min thlah teh, tih nghut pahin a ban ka dah sawn a, naupang chhianga en tura ralah chuan ka upa tawh lutuk. Abby-in min lo call a ka lak khan in inhau thawm ka hria a, a call hman lo emaw ka tih kha lo call hman tho a nih dawn chu. Cheng chawng hian lo inrawlh lo ula ka lawm khawp ang, kawngkhar chu in peih chen chen beng ru, ka lo ngaithla ang, ka tih hnuah sang sangin hmuh hlau tak chungin zim tein ka pawt hawng a, saisirin ka inzep lut. Abigail-i leh Jason ten an hria a, midangin an hre har lovang, a ropui khawp mai. Ka luh rualin Khawngaihin room hran a awl ve leh min ngaihtuah sak rawh aw. I room ṭawm reng hi nuam ka ti dawn lo va, bakah awm rengna tur pawisa ka nei lo bawk a, ka nu laka ka lungawi lohna te hi zia deuh hunah ka haw ve leh mai ang, a lo ti nghal duah. Kan thusawi a hriat leh hriat loh ka hre lo va, venthawn nei a duh loh vang a ni bawk ang. Aw, chhuak vat rawh. Ka room hi midangin min ṭawmpui reng ka duh lo. Riahna tur i neih loh vangin ka hawh tir che a nih hi. Ka tih chuan ka dinna lam a rawn thlek chho ha a, a rilru nat zia a lang. Khawngaihna pawh hrethiam hlawm lo. Hmeichhia, mahnia hotel a awm ngam ngat. Awle, ka lo ngaihven dawn nia, ngaihven sak pawh ka ngai kher lovang, a ti ve leh salh a, a thawmhnaw ban nghal ruai. Ka insum a ngai tih ka hria, ka hman tangkai duh chuan ka dawh thei a ngai. Party na rui hmuh tur awm ve ziah, min zui haw chawt ngam. Eng emaw ka tihpuiin ka tihtir thei ang. Heta awm rawh, ka ti nghut a. A nui hmel phenah chuan elsenna hmuh theih. I rilru i va thlak hma ve, ka ti buai lutuk ang che. Hruai kual vel pawh ka ngai tawh lo. Ka chau a, inhnial ka peih lo bawk. Keimahin ka inngaihtuah thei, tiin min mamawh loh zia a lantir a. Hotel dang awm lo pawh ni lo. A ti zui sep a. I nu lakah chuan ngatinge i lungawi loh tia ka zawh chuan min hua a, ka haw bawk a, chu zawng chu. Zan hnih vel lek riah chhuahna tur chu awm teuh ang. Lawmthu ka lo hrilh hma mah mah che ni. Tiin a thaw hak a. Chau tih hriat zetin a chal dawmin a mit a chhing zui vang vang. I tha em? Ka tih mek laiin ka phone a ri a. Cindy hming ka hmuh chuan ka nui suk. A che rang khawp mai. Thla khat em pawh ral hmain hmeichhe dang hotel a i hruai lut nghal thei niin ka lo hria a. Thil harsa ni hleinem, ka lo tih chuan a reh zui vang vang. A la tih tawp loh vangin ka la vuan reng a, min rawn biak duh chuan lawm takin ka lo dawng sawng ang. Neih let tumin hmeichhe awm tha duh lo satliah ka buaipui hrep phah tawh. I insiam that mai ka ring a, ka lo ring sual a nih hi. I hlim chuan a tha ni mai, ka tawngtai pui reng thin tho vang che. A aw a khur dar dar a, a zawi sep sep viau bawk. Min be chhunzawm reng dawn emaw ka tih laiin a ti tawp ta daih. A bul tanna chial a ni, a rawn let khawp ang. Hmingthansangi awmna lamah ka hawi let a, chhuata ke dah reng chungin khumah a bawk a, zawi deuhin a kut a dah uai hnuang bawk. Cindy ka biak khan tukverh lam ka pan a, ka hnungchhawn daih vangin a chet dan ka lo hmu miah lo. Rang takin ka pan phei a, a kut ka vawn sak vat. A la lum vangin ka thaw ve huai. Thi tura ka ngai pawm ak hrim hrim e. Nunna nei lo ang maiin a lawm a mut le. Hei, mu tha rawh. Zanin awm la, naktu ka i haw dawn nia, tih pahin ka sawi a. A dam loh hmel em mai, enkawltu tur nu a mamawh. Ka thil tum ka thulh thei lo va. Dam vat turin ka duh. Ka sawi chet reng hnu pawha harh theih loh avangin ka kuai zang thal a, awmzia nei chuang lo. Buaipui vak dan ka thiam lo va, buaipui thei tura rin ber pakhat chiah ka nei. Hmanhmawh takin phone ka hmet mawlh mawlh a, a la thei lawk lo leh nghal. Ka thianpa pakhat ni khaw hre lovin a awm a, a hnu lawkah natna hlauhawm tak a nei tih hmuh chu a ni. He nu hi ka hriatna la rei lo chung pawn khatiang kha chungah thleng ve turin ka duh lo. Ka hman tangkai duh vanga buaipuiah ka la indah tlat bawk. A lak theih loh hnu pawh chuan ka ti nawn tlauh tlauh a, Jason ka ring tawk lo. A ri a tawp a, a aw ka hriat chuan ka thaw hawk a. Ka pa. Hmingthansangi point of view. Phun sep sep riin min ti harh a, hmeichhia leh mipa an ni. An tawng zawih em avangin an thusawi ka hre thei lo a, Damon leh hmeichhe dang an nih ka ring. Ka thil hriat hnuhnun ber pawh Damon phone bia kha a ni. Ka mit sulh a, a thim mup mup kha a nia, min enkawltu tur koh an nei emaw ni le? Ka meng diar diar a, Ka mit phe ram mai tih fiah tumin ka khap fak fak a, chung lam ka hmu chiang thei chiah chu ka room a ni tih ka hre nghal. Ka mut thei loh changin zangthala muin inchung ka en ngat ngat thin, ka mutna thin hi ka hai thei lo. Phun ser ser ka hriatna lamah ka thle a, engin min chhun khalh avangin ka hmu chiang thei lo. Ka harh tawh ni tih hriat tir nan thawm ka siam a, an rawn hawi rual nghal vat bawk. Khum bul chhuat a ṭhing ṭhit rawp pahin ka nuin ka kut a rawn vuan a, midang awm ve pa chu ka mutna bulah a rawn ṭhu thung. Ka en vang vang a, nel awm taka min nuih chiah chuan hriat chhuah ka nei. Ka meng kawk kawk mai thei. Ka nu thlalak hlut taka dinpui pa kha a ni. Thlalak ai chuan a upat hmel tawh na a, a hmaifang leh a nui hmel a inang lutuk ringawt. I thianpa pa nih hi, ka nuin a rawn tih ve leh harh chhuak zawk ni awm takin min vawnna atangin ka kut ka phih thla a. He pa awm lai chauh a mang ang leh min ngaihsak der hi nih ka ring hmiah. Ka pu, ngatinge hetianga ka awm? Ka taksa chak loh vang a ni em? Ni dangah insawiselna ka neih awm ka hre ngai lova, nisa ka awm nasat vangin ka hnar a thi a, ka ban ka tauh duk a, ka taksa chak loh vangin nikhaw hre lovin ka awm tiraw? Ka sawi zo chiah chu ka thaw nghal hawk. Ka nu lem chan hmuh nawm loh tak hi bo vat se ka duh vang a ni. Ka tha tih hria se la, min kalsan vat teh se. A pasal thar khan an pindanah a nghak reng tawh ang. Chiang taka sawi dawt theih ka la nei lo. Damdawiinah lo kal la, test te kan ti ang a, chiang deuhin ka hrilh dawn che nia, a ti dam thluam a. Ka kal miah lovang. Keimah avanga ka nu mang ang hmel ka hmuh vawi khat na a ni. Lem a chang lo a nih chuan ka awm thut dan hi thil tha lam a nih ka ring lova. Rilru natna tam tak ka nei reng a. Ka neih belh zel lai hian thil tha lo dang hriat leh ka duh tawh lo. Ka lo kal ang, ka ti ban char a. Min buaipui tura heti chen chen lo kal chu thudik hrilh lo mah ila a lawmna tur tal ka sawi angai. Damdawi in min pan tlangpui lo hi ka lawm a, damdawi in ka huat zia an hria ni maithei. Nai nei em? I la chau em? Ka nuin a rawn tih chuan elsen zetin ka nuih khum chiam tep a ni. Doctor pa hi awm lo sela chuan nuih sawhin ka han khum chiam ang. Kan pahnih chiah kan awm hunah a mize dik tak a lang leh ngei bawk ang. I thianpa pawn a la nghak che, a tih mek laiin, Min chhuahsan rawh, ka ti bul hmuk a. A hmel pawh ka hmu peih lo. Ka pi leh pu te nen lam tumah ka hmu peih lo. Sangsang, khawngaihin, Min chhuahsan rawh ka tih chu ka hmu duh lo che. Ka ti nawn leh a, min ngaihsak derna awka vel hi ka hre peih hlawl lo. Hreh hmel takin a chhuak a, kawngkhar a inkhar phui chiah chu ka thaw huai. Eng ang pawn chau ila, ka nu nena awm ai chuan keimah awm ka duh. Ka hmuh apiang hian a thil lo tih tawh min tina tak tak tu hi a indawtin a lo lang zut zut thin. I nu nen hian in inpawh lo a ni maw? Ka sawi dik em? Ka bu nghauh nghauh a. Ka nu nena an inlai chin hi ka hre chak khawp mai. An thlalak dunna ka nu in a hlut em em danah hian inzawmna eng emaw tak an nei tawh thinin ka ring. Eng thil in ngei nu huat tir che? Min tih chuan ka meng kual ralh ralh a. Engkim hian ka nu min huat tir. I hrethiam lo vang, sawi vek sen a ni lo va, sawi sen loh khawp a tamin ka hua, ka ti a, ka hrilh duhna chhan pawh hi ka hre lo. A mitmengah ngil neihna ka hmuh tel vang a ni ngei ang. Damon nena heta kan hruai che khan inah a lo awm hlauh a, a hlauthawng tak zet a ni. Thil chhe ber kan tawh hian nu hmangaihna a lo lang chhuak thin, a tih chuan, A chhe ber ka tawk em ni? Engvang chin nge hetianga ka awmna chhan hi? Doctor i nia, rin lawk chu i nei ve tho vang. Ka nu tak ngial pawh mang an chuan a chhe viau ami? Ka ti mawlh mawlh a. Tha vek ni mah ila, engmah test a ngai lo vang. Min chhan lawk loh vangin, Maw? tih leh pahin a kut ka vuan bet a, ka ti che hret bawk. Hriat chian phawt a ngai. Kan hriat chian ve leh enkawl nei dawng anga i tha mai ang. Hlau suh, Pathian a awm alawm. A tih chuan ka nui hul hak a, ka nu nena kan inchhungah hian zawng vak mah se Bible a hmu lovang. Ka hriat theih tir atangin biakina ka kal awm ka la hre lo. Pathian thu pawh tlem tlem chiah ka hria. Ka mang an ber lai pawn Pathian kher chu ka beisei ngai lo. U Nui hian min awm laiin biakina min kalpui thin thu a sawi a. Ka tet zual lai anih vang nge ka hre pha lo. Ka nuin min indan pui a, school ka kal anih loh chuan pawn ka chhuah phal lo. Hnam dang awmpui kan nei a, chu pawh chu inkhawm ngai lo bawk a ni. Nu leh pa kaihruaitu nei tha ve ila chuan hetiang hi ka ni bik lo maithei. Damdawi i nei lo kal ka lo beisei reng ang. Damon khan min tur hmanhmawh vangin ka inring lawk lo va, tih thei a tlem a. Khawngaihin i hriselna ngaipawimawh i ni lo kal dawn nia. Lu ka bu leh nghauh a, kal ka tum chuang lo. Ka hlau ngawih ngawih a ni ber. Min mamawhna i neih chuan i duh hun apiangah min rawn ko dawn nia, ka lo kal zel ang, a ti leh a. Mak takin ka thlamuanpui khawp mai. Rei tak min awmpui hnuah min haw san a, ka pindan chhung a reh nghal vek a. Ka nuin min hmuh a tum thin a, ka duh lo. Chaw ka ei lo va, zan thlengin keimahin ka awm. Dar sarih velah Brenda hnen atangin call ka dawng a, chhuahpuiah min sawm a, kalna tur dang ka neih thu ka lo hrilh a. Ka awm dan hi hriat ka duh lo va, tunah na ka nei miah lo bawk nen. Tul lova midang tih mang an ka duh lo, pawn chhuah ka peih loh vang a lo hnar ka ni. Ka lukham sira ka dah ka phone nghawr det det chu ka la kang leh a, message a lo awm a, Damon-a message ka hmuh chuan ka awm dan a danglam, ka lum deuh pup pup ten ka hria a, nilengin a reh vang vang a, ka beisei loh lutuk vang a niang. Ka lo kal dawn a nia tih hi rawn thawn a, min puih char char hnua min ning anga awm leh te kha ka thinrim a, tunah pawh ka la ngai. Kan inhmuh a, kan inhriatna la rei miah lo chung hian kan inzui nasa khawp mai. Chhang let duh lovin lukham hnuaiah ka rawlh lut a, muthilh tumin ka mit ka chhing zui zat. Zantin chhuak thin chhuah loh thut chu khua a har veng veng mai. Ka hriat loh karin ngaiah ka lo nei hman a ni. Sangsang, i thianten lo kal. Ka pindan pawn lam atanga ka nu tawng ka hriat chuan ka tho nghal zawt a, a ti tak tak ang tih ka ring miah lo. Lo luh tir mai rawh, ka lo chhuak peih lo, tiin ka au let a. Ka nu hmel ka hmu peih lo a ni zawk. A pasal thar a awm ve phei chuan ka rilru na ka chauhpui leh mai ang. Kawngkhar a inhawng riai riai a, Damon a rawn lut a, a hnungah mipa pakhat ka la hmuh ngai miah loin a rawn zui. A faka nih hi, tia min hrilh hnuah chu pa lam chu hawiin, Sangsangi, a dam tha lo a, awmpui ka tum a, i duh hunah min kalsan mai dawn nia, a tih zawm zat a. Chair pawt hnaiin ka bul setah a rawn thu nghal tharh. A thianpa erawh Damon-a hnungah a ding a, min en duh viau bawk. Nileng a rawn awmpui che ka duh viau na a, ka pa rawn kal tho sia, a ngaina tak zet chein ka hria, a tih lai chuan ka lo thlek ha a. A pa ka vawi khat hmuh na nia, ka nu ka tih dan zawng zawng a hria a, min ngainat ka ring miah lo. A fate thian ka nih vang leh ka nu fanu ka nih miau vangin min ngaihsakin min khawngaih a nih ka ring zawk. A nih chu. Lo leng leh vat rawh se, ka ti ban char a. Khumah ke hlanga ka thut leh hnuah chair a rawn dah hnai leh zual a. Inhmatawnin kan thu ran a, sawi tur a vang khawp mai. I lo leng ve thung ang, a ti a. Ka buai hmel a hmuhin a nui hawk a. Zan in chu ka awmpui dawn che. Ni dang ka sawi na nih kha, tiin a insawi fiah a. A thianpa chu ngaihsakna chang pawh hre tawh lo. Rui hmel a pu lo va, rim danglam engmah a awm lo. Damon, ka kal mai ang. Min nghak tawh a. Sangsang, lo dam rawh aw, ka rawn kan leh ang che. Zam hmel taka tih chuan lo nuih ver ver pahin, Ka dam nghal, ka ti uang a. Kal bik lo turin ka duh ru kher mai. Damon nen chaw a awm ka huphurh. Harhfim kar chung phei chuan ka zam thin tak tak. Ina min dah kher loh tur a nia, ka nuin a hriat phah a, a buaithlak vek, ka ti nang nang a, sawi tur dang hre hek lo. Hotel ah ka pa ka ko a, in inah kan kal leh. I nu a nia, hriat a phu ber. Nu angin a awm ngai miah lo tih ka sawi tawhin ka hria. Aih, i sawi miah lo, a lo ti vat a, ka huat zia chu a hriat tho ka ring. Ni leh engvang nge? ka ti leh a, min um zui reng chhan hi hriat ka duh. Ka smart vak lova, sawi chiang teh. Min nuih zat hmel deuh a tih chuan ka ngei ru khawp mai. Min ngaihsak chhan hi, min pui a, min zui a, min hruai kual a, engvang a ti ngei nih? I bula awm ka duh vang. Min chhang awlsam lutuk chu a awih awm loh zawk. A tawng liam puat ni maiin ka hria. Hmeichhia hi kan dil chhut a niang, kei pawn hriat ka chak tlat zel. Ka bula i awm duh chhan hi lawm hriat ka duh, kan la inhmu tam lo va, chuti chung hetianga i awm hi ka hrethiam lo, ka ti zat zat a, ka vin hle bawk, min fiam kual mai mai ang tih te ka hlau. Duh zawng chu kan um zui thin, a ti a, awih lo lutukin ka lo nui hak. Ka fiam thu lo, a ti zui nghut bawk. I duh zawng ka nih ka ring miah lo. Min ring rawh. Ka nun dan avang hian mipa hian infiam nan bak min duh lo. Kawp tak tak tur chuan mi fel bawk an duh. Thu tak deuhin ka ti leh ta zawk a. Midang ang a nih ve chuan nat chiah ka hma bak leh dawn. Ka fiah thei ang, a tih chuan, Engmaw? ka lo ti a. Midang ang ka nih lohna. A mit atang hian a chhungril ber thleng a hmuh tlang vek theih ka chak. Fiamthu hmel a pu lo na a, a ti tak tak em tih ka hre thei tlat lo. Ka hre lo, ka hrethiam lo tak zet. Ka ruih laiin ka hmu che a, party na ah leh nghal. Min hmuh san vak ka ring lo. An tih ziah dan a ni, ka ti a. I nun dan a buai ve lo awm chhun ka nih dawn chu, a ti sup a. Ka rit bur pawh a kiang uar thei. Ka nun dan a buai lova min pui theitu alawm ka duh thin. A thusawi hi a ti tak zet a nih chuan ka tan hian a ni ai tha hi in awm thei lo. Zan lama chhuak ve thin chu thuhran ni se, chhungkaw tha tak a nei a, a pian leh hmel thlengin ka duh chi vek a ni. Mahse, thil a thleng thut thut hian min ti hrilh hai a ni. I bula ka awm chu i remti em? I remtih chuan ka awm reng ang, a ti a. I nin thlengin a ti tel pah leh zeuh bawk a, ka khawhar hnemtu tur khan ka thiante kha ka lo duh tawk em em thin a, Damon tel ve hi pawi ka ti ta lo. Ka hlim reng ang em? Ka zawhna a thlak zia hria in ka hmui ka chip zui hmak. Hmalam hun hre thei a ni bik hleinem. Aw, ka ring, a ti tawi tak a, ka awm zel dan tur hi mumang lamah tal hmuh lawk ka chak ngawt mai. Ka en chhin ang che, ka ti ta nge nge a, ka remti ah a ngaih thei ang. Min en chhin dawn chuan ka awm reng a ngai nih chu, a tih chuan ka lo nuih sang a, ka rilru hahna pawh ka theihnghilh ve lek lek. A sawi anga awm a nih chuan ka la theihnghilh vat ka beisei.